Kristiante buhdana emo Kristiante hamthatna malatu chuan vuna hian BJP Mizoram hi thaper ni ti Mizoram mi pui hian se thakati engwang nge kan ti chuan mania Kerala har satna kan to kini chuan nga kan lak dan khami puya kan puang zar lem lo a farisai ganti ma se pi tetin a hiat vele te khan chief minister te khulai thunei tu te zukbe pop nga lin khatiang khan ma kan la ne chunga wang chuan state pong lama Kristiante tu du danem nek chep ne mo om hian BJP ti hen ngoi reng hen ma kan la chat chat zel ni ten khulama kan tho pui te laka po in chuang takin ma kan langamani kan mel man itlat lo lo political party dang chon BJP state danga lalna le thu nei na nei tu ti an do tla talong khatiang har sat ni khwa khan an thu le la khoi ma thleng lo kini BJP ro chon hoi sen takin he zoram Christian le zoram polam Christian tan hian kan theina zong nen ma kan la zel don ni ti zoram mi puin hena kan soi kan lo me